Hlimna kailon bung som chun zomna Thailand rama po no chi zuar an lo tam hle a no chi zor na hun pui po engemaw zat a oma thai nula pian nal tak tak le mel tha tak tak te po no chi zuar an lo om chak maya chuwang chuan Thailand rama chuan kan lak te chiam lo kan a in thai nula mel tha le pian nal te chuan dor tu an nga hle zelani namdang mi mutpui du ve shim shim te chau lo chuan min dor du mang lo chuti chuan ni awangin Thailand rama chuan hloka in hlo na ani zawk tlat eile in tur kan mamo ve si a chena tur hotel kan mamo buka hotel ria mana to hlom si a eile in man ato boka India rama kan hlo chhuwa te chu kan hmang hiaw hiaw ringota lo chhuwa bel a om thei si lo chutiang chuan ni awangin Thailand rama omrang chuti chi ni in kan hrelawa Japan rama kan chhota a Japan rama chuan tlemin azia om ta deuh Sarkarin no chi zora khapa wangin alanga pawa no chi zuar nga manom lova no chi zuar khoi ngam la anom heklo chuwang chuan no chi zuar om chunte chu an to ema voi khat mut pui man po asang hle US dollar sang khat zanga ani dai mai chuti chung chuan mi pa te chuan no chi zuar om chunte chu anin chu loi loi renga mang an thlak zok hle ni in an soi Japan ram kho puilian tak pakhata hotel changkang ve angreng taka kanin ngata Thailand rama kan che chiat awangin sumpo kan nei to manglova chuwang chuan na tho vat vat dan kan ngai to a van nei thlak takin kan thlenna hotel nei tu te nen kanin be pop hlova anni hi aru kan no chi zuar khoi lo chak em le lo tum reng anni a ma se sarkar an hlawa wangin an ram nula te chu an khoi ngam lova ram dang mi khoi turan lo mel ruve reng hi alo ni a kan chanchin tlang puile thil om dan te kan han soi hnu chuan an lom ta em maya an hne na om turin min som ta a hetiang hian kanin rem siam ta ani pakhatna mi hria ta kan hna tho tur chu hotel asiam te puya dokan le thuthleng hruk fai thin ani ang pahni na inleng te ei le in lo hlui sak le thleng seng fel po tho bok tur ani pathumna eile in man choi angai lovanga riana pindan lo man choi angai lo bokang palina aruka kan na tho pui ber chu no chi zor ani anga voi khat mut pui man chu US dollar sang khat zanga ani anga zan kho ari apui man chu US dollar sang ni ani ang pangana no chi zor atanga lo chhuwa pun thuma thena bun khat chu hotel nei tu te chanzel tur ani ang hetiang hian kanin berem ta ani tichuan Japan ram kho pui pakhata chuan hna kan tranta a kan van nei ngal hle maya hotel kan omni la la in tlangwal rop tak tak pahnih hian min dor ngal pang maya poisa po min petrale anni pahnih hi Japan rama kan om chunga min dor tu berte anni ta ria ero chu min ria pui ngai lo thung chutiang chuan Japan rama chuan kum kha chuang zet kan oma dor tu po kan hmu thale a zan kho amin ria pui tu po akha tokin kan nei bok mumal taka no chi zor manga sumdong om chun kan ni ta hiala mi po in an hrezaw chakhle a chun le zan min dor tura local hi anin sul zut tamaya chu chu kan sian na bul alo ni ta chutianga mumal taka no chi zwara sumdor na kan han nei chu min dor thin tu te chuan tongkam an lo sum te chiam lo ni tura ni mi patam takin an lo hria a min ron pan ruya mutpui sen lo hi an ron in hol khom to wani bere chu mi thu chu engtin tine mo sarkar benga thleng ta hiala thil om dan en fi a no chi zuar tu tele azor tir tu te man turin police an ron kal taruk mayani police te local lai tak hian uma inen hotel mutpuan vel sofain hotel hnunglama tui chhun chhuah bula chuang kan oma terka pakhat hi man mo takin alo tlana kan bula ron thlen vele police local thu soin arang thei ang bera khoya emo in sa seng bori tura managerin min ti thu chu asoi ngal mol mola engma po zo chiang man lovin uma inen chuang kan tlan chhepata kan puan suklai chu terka chuan asu chhun zoma keini chu hotel atanga hladeu taka hotel kot zolan chian theina lai hmuna chuan kan vatom bo ta a kan tombo na hmuna tang chuan hotel lam chu kan thlir phei renga nakhin dawa chuan police rual khathi hotel kot zola an lo chuaka an vain mi som emovel anni kan thlir renga nakhin dawa chuan police te chu an kal kyang ta a police te kal kyan nu chuan hotel hnung lama kan pheile a tui chhun chho omna chuan kan chuk chowa chuti lai tak chuan manager lokala min hmu vele kutin min huya abul kan va thlen chuan arang thei ang berin hotel hi chu asan ro u
police ten an hre to chu a concept thingang to lo in pindana in thomno te po an lavek man nge chu an tumru khop mai a thei phei chuan vu in nge hian he kho ata hi chuak ula japan rama po om lovin ram dang pan mai ro u passport le visa po in nei si lova ram dang mi in ni box si an mu vai chu chuan an man nge don chu ani atingal mol mola a soipa chuan a hoi kwa le zuk zuk thina a hlau thong hle ti po a hriat thei uma I chuan kan pindana kan mutna khum hnuai khum pha hnuai a khan poisa kan da a chu min han lak sak phot te khai ati a manager chu man mo fashion in hotel chunga chuan atlan lo ta reilo te a ron kir le thwaya poisa bek chu min pe a tuna kal ngal ro u ati a engma soile to lovin kan kal ta ngala manager in a soi anga japan rama kan om renga lo thon om ta ka chuan arang theiang bera japan ram chwa san chu kan ti tur pa saber ni in kan ria a thlona tum hun lam kan pana ma se thlona thlok chhuak tur chu jing lama alo chhuak fel vek to a rel chol hun lama kan phei le a rel po pakhat ma chhuak tur om to lo engtin nge kan ti ang ti in kan ngai to a to pa motor man tur zon mai kan tum ta a uma I hi motor khal thiam ani a kan tum dan chuan motor ruk chwa tur zongila petrol thun khatila chu chuan tlan bo mai ila kan ti ani ti chuan motor ruk chwa tur zongin khola ya chuan kan wak tara karaka kong puidunga chuan motor alo in hung ding khup hlom meya ma se chhun lona chuan han ruk chhuwa rual ngam ani lo veng tabir le hun wal aw lo deuh la ya chuan motor ding a omem o ti in kan han wa kwal le zak zaka ma se kan hmu chhun chu motor tawng lam deuh hlir an ni zela mun la tak kal nan man tlak an ni hlom lo chu tiang chuan ni leng deuh tho in motor zongin kan wa ka ruk tu rem chang kan hmu thei lova a to pa zan lamangai to that le kan tuma ti chuan hotel larwak lo pakhat kan pana ta chuan chaw te kan eya thom hnolum deuh te kan lei boka zan lo ni a kan thom hnolum lei thar chu kan ha a motor zong turin kan wak chuak le ta a reitok fang kan zon hnuwa kong puisir mun thim deuh laya motor thar thaver vor tun laya gypsy ang da hi lo in hung hi kan hmu fu ta hlawa kan hanen chianga motor hnung lama chuan petrol bur lian tak a khata petrol om hi kan hmu a vanei thlak takin motor kong khar chu alo in kal lo hlawa uma I chuan kong khar chu a honga aluta motor chungun takin a han chek vela petrol thun kha diam ani ti a hria a chemta chhip zumin motor chu ti nun theia in ringa a han ti china alo nung thei tamai renga ti chuan a chhunga kalut ve a uma I chuan motor chu ati nunga kan tlan ngal ta chu ani maya Thailand ram lampan le photila chota tang chuan kan om zel dan tur chu ngai to thale ila kan ti a Thailand pan tur hian thlona emolong emo pan angaya thlona chu kan be sei lo lak lo to a longe ro chu ngai venila kan ti a longchol na mun lampanin kan tlan zela longchol na mun kan thlen chuan zan lai pel nu jing lamdar ni vel ani to a longchol mun veng tu ti lo chu tu ma mu tur anom lo gat pakhat chuan min lo ti dinga engtia azan lai laya chu mi huna kal nge kan ni min zo chuan keini chuan Thailand rama kaltum kan ni thule longkal tur kan nang man lawang ti hlawa azan lai laya kal kan ni thu kan soya gat pa chuan mei chi pahnih mai kan ni awangin min ring hlel lem lo ni in ka hria khowar hun nga ve phot ula longkal tur om le om lo ka hrimai bik lova in nga ve phot anga ya ni chu ati a motor chu mun remla ya uma I chuan a hung fela kan chuak ta a gat pa chu poisa anei chuan inti tir mai la a tho mange te kan tiril ru a ka han hoi vela ama lo chu tu ma ming anom lova midang chu an mu hil veka karel rungai tu ana chu gat pa hriat lovin uma I ka hril ru sawa uma I chu abukata zoite hian nangman tiro ati sapa gat pa chu ka hnaya abeng bula ichak viavem ichak viau chuan US dollar zanga mi pela mi mut puiro ka ti sa sa a ani chu a phuzok maya makti tak hian mi ena chuta anui suka dollar zanga lo deuh po in rem iti mai lom ni ati ta a kei chuan thil engemaw min pek turi nei mai lom ni kanin hriat rengnan thil nu tham deuh min pela ti pa in uma I chu ka mela uma I po chuan chu ni mai alo ti ve a gat pa chu a han in ngai tu awang wanga chuta enge in du reng renga ti in min zota uma I chuan a om thei chuan pistol emo silai te chi engpo kan du vek mai ati a gat pa sto gat pa chuan pistol chu a om lova silai te chi ka na tak mai a om ati a chu vele uma I chuan chu min pe meila alo ti vata
tichuan kat pa chuan silai te chi chumin pe a riana tur min ruat sak pin dana chuan min hroi lut ta a kan mutma in uma I chuan I du chuan I duty zo vele kan bula I ron mu ve mai don ania ati a gat pa chu abuk mata akal kyang ta a reipo kan mu hil man lo khua avar thuaya mutkham lo takin kan thova kanin phi hara chuti lai chuan longa kal tur khwal jin te po an ron lang sup sup to a keini po gat pa chuan ticket min ngai to asaka wanei thlak takin kan chang ve hlawa chuti lai tak chuan police motor hi aron tlana siren an tiri roi roya keimani min ron jong tur an ni kan ring deuh ngal ringota kan motor ruk chhuak kha an the chuak thuayanga police ne na an report anga motor nu chu an ron chui zel ani kan ring ani uma inen chuan kan mang ang rut hle maya police in min hu ma nge ya bi ruk na zon tha in kan ria a gat pa in silai min pek chu uma I chuan akenga longchol na mun chaklama mual pong let liam atlan tumin kanin bua sai te chuk chuka mi zinoi noi kara chuan kan kala phen tur om ang apiang chu kanin phen phei zela police te mu man lovin mual pong let liama chuan kan tlan lut thei ta shama chutatang chuan kan kal zela longchol hun lam chian theina lai mun rem deuh lai kan thlen tu chuan kan chol ta a chutatang chuan longchol na mun lam chu kan clear pheya police ho vei vel le mi then khatan din chil lai te chu kan va pu thei police ho chu an om tarenga longpo chu Thailand ram lam pan turina tol chuak tanta kan tan han kal ve ngai na om talo ticket mana dollar zathum ve ve lai kan pe man tole ngala ati chi lo kher mai police te la chu an la om renga hole mai an tum pe lo hle maya ti chuan ti dan tur kan ngai to thale ta a thlona tum hun lama kalila thlona om ang anga chuang rimutila thaberin kan ria a ma se thlona tum hun han pan le turin motor kan nei to si lo ke akal nan engtia hlange ti la kan shabok si lo atopa longchu tuikam dewa a local zel chuan lo changila kan ticket chu lo lek chuak ila min chuan tir du mai in kan ring ta a ti chuan tui puikam lama long local na tur lama chuan kan tlan thlasok soka tui puikam chu kan thleng thuaya kan ticket chu kan lek chuaka long khal tu mu the nge turin kan lo vai lo lawa long khal tu chuan min ron pu ta nge ya long chu vau kam lam dewa aron kal tira kan bul zo na ron thlen chuan long chu adin tira min ron awa heta chuang ve turem ni ni ti in min ron awa kan ni thu kan soya in ni chuan tui kharun dai mai ula a thu pak lova long bulin ron thlen huna kan lo khai chuak mai ang cheu aron ti chuan tui chu kan dai pe gal bor bora long bul kan va thlen chuan hong thlen tuin min chi ma long kong ka om te chuan kutin min khai chuak ta a ti chuan Thailand pan in longa kan kalta ani Thailand chu tluang takin kan thlenga kan ta tho ngai bok tho le phot kan tuma lok lo te ma se om mai mai ringot ai chuan a tha thopin kan ringa ma na kan chen na thina khan kan cheng le a mutpui tur po kan pu ve mai boka chutiang chuan lok lo tak chungin cholkar thum vel chu kan han thoka chu mi nu chuan barma rama kan luta India mar chakram Assam rama kan lut thlale a ma se kan tapa ngai han tho na tur kan murem chan thei lo wangin India ram lai li lama kan chuk le a India ram kho pui lian tun ma akan chen na thina khan kan luta India ram ha chuan hun enga moti chen kan han oma poisa po kan khol tam man ta hle kum kha chuang zat kan om nuwa Europe khomol pui lama kan chuk thale a sabram kho pui ber London a kan luta a kumsom pathum mi kan ni atanga ka wa vai hun chung chu kumsom de utho alo tling man ta renga ram shrang shrang tlo a kan wa vel hun chung khan hun kan lo tum toy alo ni renga rin ain hun alo kal chak dai mai London kan lu lai hian London khopuya chuan pathian thusil tu bing thang tak pathian in aman em mai hian chan nam na khu se ro pui tak lo nei me ka chuti hun lai taka kan han lut chu kadam chung hun thim taka ta roi chu aka om theina tura pathian rem ruat alo ni reng maya London khopui chunga hotel lar lem lo taka uma inen chuan kan han in khata tunma ang bok khan poisa lo chwanan mi pakum tur kan ngai to le a ma se he mi tum hi chuan mi pa tu ma kum tur kan hu zo tat lo mai tu ma an lo kal lo hotel te po tun ma angin alun to lova party sia mari khut khut po om to ngai hek lo nula be se ya hotel a leng lut hotel a leng lut pu tu reng an om to lo hotel te chu arwak hiai huaya a kho har thlau vung vung le ani
a chan chu pathian tharau thiang himin London khopui le a chevel zong zong aron ton wang ani mi te thinlunga pathian thu le van ram ngai to na hlir khat to mi tin thinlung chu pathian ngai na lung lenga van chu chak na in an khat zo to ani zumun samun hlimna hmuna tal thin te chuan thlara wa hlimna le lom na an zong pa zo ka nuam tol na hmuna in mang zo thin te chuan pathian ram hlim om tak le nuam tak an be se te zo ka ruk ruk mang te le rok mang te chuan chatuan ro che thei to lo tur chu an zong pa zo ka no chi zwal tam tak le an ma ni dor thin tu te po in pathian hmangai na thu an hriatin anin lam le ta pathian tan chawanung turin anin hlan ta zo kani chutiang chu ani awangin London khopui le a che ve lami chitin chitang te chuan khopui chung chu an lum zo to lo ani wanlam thu chau lo chu an ril ro em ma om to lo chutiang chu ani awangin uma I chuan London a omreng chu nuam ati talova mundanga kalarota keipo in katnial lem lova ti chuan London khopui chu asanaram danga kal tur chuan kanin buat sai ta a chutia London khopui chu asan tuma kanin buat sei lai chuan jan khat chu kan chhuak ma a voi khat tal harna in khom puya kalve chu ka chak ta tlak maya ka chak chan tak chu keima mi mal nu na tan po ni shan lovin mi te phu sa vel le an hlim thom vel wangai thak ka chak wang chang ani nun thar nei chang na ka nei lova ka khosak dan po swala ka ngai te chiang buk lova mi thapa ngai ni ve maya ka in ruata pian tharna thu te le chanchin tha thu te chu chu tilu tukin ka ngai to ngai heklo piang thar lo ka ni lo te chandam ngai ka ni le ni lo te chatuana nun na thu te ka ngai to ngai lova ka tan chung te chu atul ti reng ka she heklo no chi ka zuara sumtam tak ka lo chuak thina chu chu ka du tok em a ka hlimna nei chun ni in ka she boka thil dang engma ka lung kham to lo in khom na awa kalve ka chak thu chu uma ite na ka soya ani chuan I chak viau chuan vakal ta che ke chu kal chak na chete ma ka nei lo nak tu ka London hi kan chu asan don si a I du le vakal ve ro ati a ti chuan in khom tur chuan ka kal ve ta a in khom na mun ka va thlen chuan mi puitlim mur mai chu mi thin tok hian anin phar duai maya hoina lama piang chu mi hring lu hlir ani mai chu tiang khopa tam mi puipung khom chu kala mungai lo mi te mel chu kan en thina lom na mak tak le thlamuan na mak tak nei hmel an pu thevin ka hria a ka nei ve lo hlimna danglam tak chu an thinlunga a khatliam hian ka hre boka pathian thu an han ngai thla te chu an ti tak em a ngun tak le ti tak zetin an ngai thla a an chu tui berani ti hriat tak hian an ei bor bor mai ni in ka hria la an sak le ril ru le thinlung takin an sa a an hmel te chu a eng phet hlom mai ni hiang ka hria chung ho kara chuan angai na hrelo le mak ti tak hiang ka thu ve renga an ni la chuan ko om ve ti po hrelovin min ngai sak du tu ma an om lo ka khua a har ru hle a uma I ka ngai vong vong maya thu hril tu thu sei po chu ka ngai thlave me ulova mi te chevel ringot thirin ka hoi kwal chen ringota mi te chevel le hoi her chuan engemoti tak hian keima a na aron thoka ka pangti hi amur deuh chuai chuai hian ka hre boka ka om dan tak chu ka soi thiam lo chu ti lai chuan thu hril tu chuan zol nei isaya le khabu ami kol kilami zong zong te u kalam lo hoi ula chandamin om ro u ti lai hi ron soi chuakin kalvarit lang alal iswa chandam na na tho zo to chu pom turin som na a han siama chu som na thu chuan ka thinlung hi aron dereng ve tot mai tek den ai pu in na zo kang chuti rol chuan miswal bol hlo ka ni zia in hria na chiang tak chuan meron chim buai zui le ngala ka sual na le bol hlo na te chu ka ma hian rangwa phe ka ziak ang maya chiang hian an ron lang zut zut ta maya ka sual na tam tak ka ma a chiang tak ka alo lan rol chuan ka kalzel na tur hun to pa mei a trem hun mei al hlua le chutami sual lunga ya rak tuar te chu ka hmubok rap thlak ka tilu tuka ka hmul thi te ading sung sunga ka trim oi mai ani chuti lai chuan ka thin lunga ka hriat nge ka ti sabinga ka hriat zok osin te moi em hian swalman chu thi na ani si a kanlal pa iswa krista thil ton pek ero chu chaton anun na ani ti in aron soi ta sap sapa azoi hle na a ka hre chiang em ani chu vele hlavin ka khur hlok hloka leya ka tlumai donin ka hria a ka bula thunu pakhat chu ka vuan ta chota chunu chuan odam tak hian mami hlausu ringla ilalpa chu I chandam tu atan pomro mi ti a min dom beta mi tong trai sak chui ngal mol mola
atong trai lai te chuan ka khur hloka lo na le mang an na sa tak chuan min chim buaya ka thi thei hial dorin ka hria ani chuti lai tak chuan tu po ka hne na local chu ka hnu chuak top lowang tu po mi ring chu chatuan anun na ka pe anga kumkhwa in thi ni hmel a hmun lowang ti aron ri a chu thu chuan ka thinlung thuk tak chu aron chhun eng takul ni hian ka hria ka hlohna te chu akyang deuh huaya ka khurna te po are ta dewa ka thinlunga sualna te chu meya halfai vek ni ta hian ka hria a ka hma a ka sualna lo lang zut zut te chu ka han en le chuan thisena ziak ni om tak hian awang tan zawngin a fapa is chuwa thisenin kan sual zong zong min tlen fai sak thin ani ti hi alo in ziak takul maya chumi ka han hu chia chuan lawmin ka awa ka dinga van lama ka ban ka phara lalpa ka local nangma bel turin bualin silin min tlengla ithi sen hluluang khan ti hla hi ka cham chuaka chu hla ka cham chhuah vele chuan ka benga hian osin moi em hian aron ri a iswal bol hloma sela ka ti fayang ti hi chu vele loma wangin ka tap chhuaka tap chungin thushil tu omna lam pulpit ka pan pheya ka va thlen vele thushil tu chu ka ko chu talung che em hian keimi swal ten om ber hi lalpan min chandam ve adu ani ti ka hria tuna hian atan chawanung turin ka inhlan ve ta ka ti a thushil tu chuan hallelujah lalpa chu fakin omro se voina hian lalpana fanu bo chu apule ta pathian chu choi moin a om ta ati a ka chanchin soina hun toy te mi peturin thushil tu chu ka dila ani chuan lom takin minute som hun min pe a no pangkum som pathum mi kani atanga ka chanchin kal zel chu ka soi chuak ta a tuna karon ziak ang deuh hi ka thu soidan chu ani ti chuan he mi zana tang hian khovel thara ka cheng ta uma i chuan mi kal sana kanin hule ngai talo khoilama nge akal tak ti reng ka shelo lalpa chandam na achan ve theinan thei to pin ka tong try sak karenga lalpan min chang nge in ka ring kanu le pa hne na ka kir le wang wanga swal thu pha ka choya chuta tang chuan chung ko hlim tak kan ni le ta ka hun kal zong zong chulal pat ka hun zong zong chulal patan ka mang tan ta a lalpa chu fakin omro se